Natna le Chetsualna avanga theina neita mimak dang lamte kantar lang le donani. Franco Magini Franco hi kumsang khazakwa somthum pali khan Italia kholian lautak mai pontito wa pianga indopui panina lai khan ankhua hi Germany chuan nasatakin anti chiat saka tun thlengin ngai a ole thei to lawane. Franco hi thingdeka eizong thin niin kumsom thum mi velanin America lama pema San Francisco wa hazukin beng belani apem hnu lokhian natna ahun laya enge ni tian thriat lo wangin anachiam maya anatna ina hne tak tak lai chuan an kholui te chu mangchia ang mai hian a hmutrina a hmudan hi akim changin achiang thei hle bokane he anatna tanga arondam chuale hnuwa chuan theina danglam tak mai aneita a hriat rengna mi chu milema aziak chuak theita a hmudan kim chang ang chia hian aziak chuak thei hlomane Adam lo ma a thil lo mu to lemte poziakin hetiang artist hi ani chhota ne Franco hi memory artist anti mai thrina an kholui pontito hi tlole mi lo ma se a hriat rengna mi Antonin a ang deuh vekin aziak chuak theya hia theina nei chan hi ama ngei poin angai na a hrebik lawani Derek Amato Rimoi tum hi azira zir tham fe hania a rimoi manrua zirin thla tanga kumtel te po hun hadu thrinane mase Derek Amato ero hi chuan voi khatluk sual chi amamo thung Denver cheng Derek hi kumsang ni som panhi khan swimming pool thuk lo laya luso zong tak mai na cha suala a in sona hian alu a hliamin a thluak chu a cheloi mai ane a Chetsualna hi mutpui wangwang thamemo avan doi tan phei chuan damdoi thiamna nena in en kol ngai na turania ma se Derek Amato hi chuan vanneina tan ahmang ta hlau thungane zirmi alovin piano tum athiam der mai asoidan chuan atluk na trangkhan thildum levar in pol sop hi mutrina chu piano wa me chuan not dik mai hi haron chuak ta hetianga not met dik thei tur hi chuan zirbakin a thei me ulowane Derek rohit chuan lu so chu piano thiamna tan a hmang ve thungane Ken Walters hi engineer hlotling Amato ka pahlim thei ve takania mase vanduai thak takin kumsang khazakwa somriat paruka khan Chetsualna atoka fama na tholain thilhla na truck kumsom pahni mi na khal chuan ron suwa banga avanor betane Walter Sia na hnungzang ru aso chena sain a kochung lampo a fel lo hlea hetatrang hian a ke mang thei to lovin adam chung chu wheelchair a mang to ne kumsang ni panga khan stroke nei lein damdoi na lu puyangai hial boka atrong a fia lo zui ta zel bokane stroke ane atrang hian lemzia dan chikhat dudul anti mai chu athiam tatlat maya hetiang lemzia dan hi ahma poin lo ti ve to thin ma se lemziak dang hrim nen athiam lo dan chu turu tak hi ne stroke ane atang ero chuan dudul zia hi a hne so em to thung stroke hian a thluak wiring chu ati dang lam deuh nin alanga lemziak thiam lo thin hian lemziak chu eizon na tan a hmang thei to a company rang IBM EA Java le dang te chuan a lemziak hi an lo man sak to thin ba ka magazine le art gallery lama te po mutur atam thei hle bokane Lachlan Connors po hi chuti deuh chia tho chu ni ano panlaya nursery rhymes taknial po vong thei lawani awangin infiam na chikhat lacrosse lama kala anin khelna hian alua bolin an vuak pera hetatrang hian rimoi athiam ta ni tringtrang chau ni lovin piano ukulele mandolin phai phuleng le bagpipe te po atum thiam phane Lee Charsek Lee chi hian khovela natna wang tak pahni seven syndrome le synesthesia anti chu nei kopa hetiang natna nei hi khovela soitur om chhun halania athluak aso kholowa wanga neiane kumsang ni pakwa khan an huan bula khuarat lapala a spinal cord baka athluak hi so kholowa a Chetsualna wang hian a hriat rengna a thalo hle
an rama thil thleng poimo Berlin Wall tluk chiat te po kha tong phama se a hre chuak thei to mi alova he mai ba ka hian rilru kan ti ber thin emotion hi anei to lo bokane hetianga harsatna hanei mek lai hian art le physics lam chu zirna hran pa om mi alovin a thiam ta em mai thunga aina hian lemziak le thil siam moi tak tak katam mai ba ka mathematics formula harsa le khir tak tak te po ain chop nok nuai thina anun harsa takara henga thiamna nei ngot mai hi inom tleina tan a hmang ber thina ne Edward Maybridge Natna le Chetsualna wanga thiamna neya chuan Maybridge hi alar berpol ani hial ome photography bultran theina tura tho hlok takaneya entertainment lama khovel thak danglam tu motion picture masaber siam tu ani bokane heng thiamna hi engtin nge nei ti ro hi chu atlang thang vak lo thung UC Berkeley ya psychology sinjir chiana neya tarlan dan chuan Maybridge hi sakor tolai li ratrangin kumsang khazariat somruka khana Chetsualna ni nge moza chu ni khoshelovin a omzui nge ne a Chetsualna wang hian a khommu a fialo phain a hriatna a hlo boka thil tui le tui lote rim tui le rim chia te po chu thlathum chung borvel a hrelo bokane adam deuh nuwa England lama pema heta hian photographer na a han thokta thalaki voite khatpo azir hlek lowane Maybridge natna le thluak so kholo wanga thiamna neita savan syndrome nei zinga chuan hriat thei masaber ani nge ne Jim Carollo number hi chu a harlo belle pai aronin rolatrang chi a hian chiar kop hi chu a har ngala hei hi mitam tak ngai dan hani ome a thiam le man fu ta ne ro thil nuam takani thung Jim Carollo hian mathematics hi a thiam viau ngai lem lova mase Chetsualna tangin chiar kop thiam tak ani ta thungane Jim hi kumsom palimi ni in lirthei Chetsualna in hliama kar khat chungvel chu ni khoshelovin a om pha nge ni doctor te chuan a thlua ka sona te ma wangin adam chua anring lo hial bokane mase beise yom lo ka ra hian aron har chuak le a thatakin haron dam boka hei ringot po hi thil lomom le hlutak ani to te lul nen aron har le tanga tharei lo te hnuwa hian mathematics hi athiam tariau maya geometry a phei chuan full mark a hmudeu ngei thina ne ama a mathematics class ningoi thrin kha a Chetsualna hi chuan thiam tia han soi thei tur ani to ne number chin chia po a thei hle boka phone number credit card number ti borvel hi phone a da that kher hangai lova number top thailo pai po hi atir digit zani chu aril ruin avanga asoi chuak dap theiane Pip Taylor Liverpool England cheng Pip Taylor hian lemzia kalozir ve to thina a thiam lo dan chu turu takane trum khat phei chu anzirtir tuin a hlo tlin ring lova kong dang zo turin aron hial to ne mase kumsang ni som pahnia khan kailona tanga Chetsualin alu aso khidewa hetatrang hian entona lemzia chu athiam ta em mayane ama irom chuan engte wal ziak thailo mase entone rohi chuan atak ang deuh chi atea zia changte anei thina ne scientist te chuan hetia lemzia thiam lo lulai tak maina aron thiam thut mai hi makan ti thu an soi thrin nge ne Sabin kumsang khazakwa som khan khosik puya wangin kumrukmi Sabin hi amita delin atrong theilova thla enge moti hnuwa trong hi chu theile ma se athluak chuan ngai aw thei tak tak tolova doctor te chuan rual ban lo ni tura an ngai ane Sabin hian kong sang chuan midang phak lo na hi chu anei nge maya ma se chiar ko pai ro chuan athluak hi thatakane number lian pui han bel le pai chu second ni khatlek chungin achok chuak ngal zung theya number engpo mai hi alet chu chut chop ngai lovin angai tua chuak ngal vek thei bokane Rick Owens kumsang ni som pakhat khan asiam lama hlotling tak Ricky lirtheya chuang lai chu lirthei dangin aron suwa alu aso dewane atira chuan engtin mom lo ma se kar khat nu vela atrong a fialovin akhommu chu aron fia talova
post concussive syndrome an ti nein en kolani an en kol dam nu hian chomele ei tur siam a hlotlin na lama chuan atui thei ta der lo maya abstract geometric art lama akalta ne in chunga athil mu theya piang mangin milem le thil dang chi hrang asiam thina anin chunga hian ceiling tile khon war le dar thalang ti bor vel atanga athil siam chi hrang moi tak tak te a in hung thlua hloma athiam thil hi eizon na tham khopin athiam ngal bokane